Hmasa berin nia i thil pakhat kan sawi duh chu hemi Korinth thawnkhat bung 11 a hmeichhe lukhuh chungchang hi i tunlai Pathian thu hrilhfiahtu tam tak te chuanin aw heng te chu khang lai culture alawm tiang zawnga sawifiah an awm ta a ni. Pathian thu pek angin an zirtir ta lo a nih chu. Amah chu chulai takah chuan chutiang zawnga zirtir Zirtir ching te chu ka enge ka englo duhna chu fimkhur tura ka duhna chu Zo Mathai bunga chang 70 ah khan Lali chuan chang 18 pawh la tel ta ila. Dan leh zawlnei te ti boral tura rawn kal ka ni lo ti famkim tura rawn kal ka ni zawk a ti a. I Heng dan thu ka sawi zawng zawng chhun han te tak te pawh hi a boral ai chuanin lei leh van hi boral sela awl zawk ang a ti. A dawt leh sawi hi maw pawimawh ta lutuk a nih chu. Heng ka dan thu pek te ber pawh zawm ang ngai lo ti zawnga mahni pawn a zawm lo midang pawh zawm ngai lo ang zawnga zirtirtu chu vanramah chuan mit te ber an ti ang a ti. A chhandamna chu a hlauh em lo anga mahse lengin vanah chuan mit te ber an ti ang a ti. Chuan Pathian thu hi maw hei chu ho lutuk tih zawnga zirtir hi a hlauhawm zia hi hria ang u. Kan lawmman kan chan thei tlat dawn. Kan hrethiam em helai hi. Chuvangin helai thu pawh hi culture a ni em zaninah kan en ang. Korinth ho culture a ni em, khang hun lai culture kha vawng nung turin nge a ti a, hei hian a phenah Pathian thu Theos Logos, Lalpa ka chhuak a ni em? Kan en dawn a nih chu. Awle, contextual theology kan ti ta chu chu tunlaiah chuan keini chu min barh nasa em em a nih chu. I chumiah chuanin tuna an rawn sawifiah dan culture ang zawnga sawifiah an tumna chhan chu a historical context en tur alawm an ti ta a nih chu. Context tih awmzia chu engtika huna ziak nge tun hena ziak nge tih kha dawn tel lova Pathian thu sawifiah rih ngawt hi a him lo an ti ta a nih chu. Amah chu kan hriat tur chu Pathian thu hi chattuan atan ziak a ni. Mi zawng zawng tan a ziak a ni. Ringtu tan tan a ziak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan a vaiin kan la lut tur a ni. Maw? Entirnan, Leviticus bung 19 chang 28 a tattoo lak loh chungchang a sawi hi thuthlung thar a nih tak avangin, Aw, keini chu Isua thisen a tlan tawh kan nia, kan duh duh kan ti thei tawh alawm. Tiang zawng theology hi chhuak tlat mai a nih chu. Chung zinga tattoo lak pawi ti lo mai pawh ni lova, sakhaw mite run luih nan hianin ka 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 taksa khata lak te ka duh a ni titu thuhriltu lar em em Joyce Myers i thusawi hi in lo ngaithla tawh em ka hre lo a. Chumi a sawina ka ngaihthlak atang chuan a thusawi hi ka ngaithla tawh ngai lo. A hma chuan tha ka ti thin maw, mi pawh chawm thin a, a cho thin ka ti a. I paih tur em em hi ka hre lo a. Mahse langin kha Pathian thu kalh zawnga thu a sawi atang kha chuanin ka tui tawh lo a nih chu. Chuan kan fimkhur hi pawimawh khawp mai zirtirtu te pawh hi. Ale, a thu en ang aw. Korinth thawnkhat bung 11. Mi zirtute ni rawh u, hmang mena. Kei pawh Krista zirtu, Krista zirtu ka ni ang bawk hian. A va ropui em tiro he chang khatna ringawt pawh hi zir tham a awm tah hian. Lal Isua nun zirtu a nih zia a insawi. Chuvangin a nun kha zir tlakah a chhawp chhuak tlat. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang thu hriltu chu kan mamawh tawh tunah hian Kohhran hian Pathian thu a taka nunpui kan mamawh tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin i nunah ka hmu an tih hi chuan comment ropui lutukah ngaih tur a nih chu. Ka a thu an thusawi chu tha khawp mai tia tawp chuanin a fel hlel a ni tawh lo. Ka thusawi kha ka nunpui si loh chuan ka thai chhe vek. Entir nan thianghlimna sawi sawi ta ila, bawlhhlawh takin, tla dah takin, inthlah dah takin nung si ila, tunge ka thusawi kha ring ang? Tunge ngaisang ang tawh lo? Chu chu lawm missionary te rawngbawlna thai chhetu chu mission buaipuitute hi kan ni. A tirtute hi kan ni tlat. Kan tir thar ringawt a, kan nun kan uluk leh si lo va. Kan tirna te khan min lo chhiar ve leh let tawh si a. Tin min chhiar tur pawh an ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua hming pu kan nih chuan kan nunpui tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan sawi thin hei sawi uar nat leh ngaiin ka hria. Kan chhungte kan vei e kan tia, kan nupuite kan pasal zuruite kan vei e kan tia, mahse kan nunah hian an hmu em? Pawimawh khawp mai ta ro chu chu. Pathian thu hi a taka kan nunpui chuan maw an hmu ngei ngei ang. Chuan helai tirhkoh Paula'n mi zirtute ni rawh u tih hi kan zavai testimony tur a ni. Kan nun hi miin an zir thei tur a ni. Zir tham a awm tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi tur chuan maw Isua nun kan zir phawt tur a ni. Mite zirtirtu ni tur chuan thu ringawt a ni lo, nun a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thu awina nuna ka luh si lo chuan tu hi nge maw Pathian thu awi ka zirtir chuan ang le? Kei berina thu ka awih si lo a, peih chang leh peih loh chang ka neih chuan tu hi nge thu awih ka zirtir ang? Chuvain thu awihna nuna ka luh phawt a ngai. Chuta tang chuanin thu awih ka zirtir ve thei dawn a nih chu. Chang hnihna, Tin, engkima mi hriat reng avang leh thu rochhiah ka hrilh cheu ang taka in vawn tlat avangin ka fak a cheu ti. Engkimah mi hriat reng avang leh awmzia chu a tisa mamawh te pawh khan lo ngaihtuah thin a ni Kohhran khan. Chuvain engkimah khan min hre reng a, min tawngtaipui thin tih pawh ka hria a, ka lawm khawp mai inchungah hian. Thu rochhiah a tih chu mihring thu rochhiah a ni tawh lo a ni hei hi. Thu rochhiah ka hrilh cheu ang taka invawn tlat avangin ka fak a cheu ti ta. Awmzia chu khang lai Kohhran, thuthlung thar Kohhran a tirhkoh Pathian ina Apostle ni tura Kohhran enkawl tuna tura a ruat ten an zirtir thin a kha, chung zirtirna chu thu rochhiah a tih hi ni. Mihring thu rochhiah a ni lo aw helai sawi hi. Chu chu khaikhin nan Kolosa keu lawk ula Korinah khanin Korin kha chhinchhiah tho ta ula. Kolosa bung hnih chang riat kha keu lawk teh ang aw. Korin thawn khat bung 11 ah khan in kut zung tang emaw chhinchhiahna eng emaw kha dah ula, chumi pah chuan Kolosa bung hnih chang riat kha keu ro le. Kan keu tawh em Kolosa? Chhiar ang. Fimkhur rawh u, chuti lo chuan tu pawhin Krista thu ang ni lovin mihring thurochhiah leh khawvel AOB ang zawkin An thufing leh bumna mai maiin ral lakin an la dah ang che u. Mihring thu rochhiah te lem tah khan aw. Chuan mihring thu rochhiah chu entir nan Juda ho khanin Bible a inziak miah lo, thil ei hma kut sil te kha thu rochhiah an nei ta a nih chu. Chumi chungchangah chuan Isua zirtir te pawh amah an er em avang khanin engatinge kut sil lova thil an ei rih ngawt te an tih kha tiraw? Bible ah khawiah mah inziak lo chu chu. Chuvangin i enge ka lutin mi a ti bawlhhlawh lo a ti ta reng a ni Lalpan. Mahse thenkhatin kha khan lo la lek leh hman hmawh a. Chuti anih chuan kuva lut pawh min ti bawlhhlawh lo. Zu ah pawn la lut zel dawn tihna a mi. Maw? A tenawm lutuk. Kha kha Lal Isua thusawi tum a ni ro reng reng. Kut sil lova ei khan a ti bawlhhlawh lo a tihna chauh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Chuvangin a rilru herh hi chuan maw engkim a la herh vek a nih chu. Chuvangin Pathian laka rilru dik tak put hi pawimawh lutuk Pathian thu chhiar hian. Chu chuvangin helai thu rochhiah tih hi mihring thu rochhiah phuah chawp ni lo, Pathian thu rochhiah ka hrilh cheu ang taka in vawn tlat avangin ka fak a cheu ti. Awmzia chu he hmeichhe tana lukhum khum emaw lukhuh a kha Kohhran ding tir thuthlung thar Kohhran chuan thu rochhiah an lo nei nih chu. Enge a phena a theology a Pathian thu enge chhan kan chei chho dawn? Ngun takin ngaithla rawh u aw. I UPC unau te chuan hei hi an vawng tha ania aw. Hei in hmusit ngawt a maw? I a hmusit tu te pawh hi engah eng vak man ni chuang lo a. I chuvangin hmusit loh tur. In hrethiam em? Ni e, an an thurina eng emaw lai hi chu a dik lo. Mahse a dik lai engatinge kan sawi sak duh loh. A dik lai awm alawm, a fakawm lai awm alawm, kha kha lak luh tur. Maw Paul dangin a kan hman miah loh an nina lun khuh tlat a hi. Ei an ti dik tih hi hre rawh u chu chu. Amaherawh chu mipa tawh phawt lu chu Krista a ni le, a Pathian thu atangin a rawn i lungphum a rawn rem chho tan a nih chu. Amaherawh chu mipa tawh phawt lu chu tu maw? Krista a ni. Chu chu nia lu bul hi kan tam awm ta ro, lu nei lo hi. Krista vuan lo mipa kha chu lu nei lo kha ni tawp mai a ni. Chuan pa lu nei lo, Krista lu a vuan lo kha chuan lu nei lo kha a nia, lu nei lo chhungkua kan tam em em a ni. Hmeichhe lu chu mipa a ni a ti. Hmeichhia pasal te hnena intu lut duh miah lo hel hmang hi an thahnem bawk. Sap ho ah phei khu chuan an tam lutuk maw? I mipa engah mah ngai lo equal rights ti ho khu maw? Kha kha a ni ta. Mahse Pathian thu kan en chuanin hmeichhe lu chu mipa a ni ti tlat. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmeichhia te u hre rawh u, Krista lu a vuan lo hi chu lu in neih vaih chuan in buai ang. Ka sawi nawn leh dawn. Mipa Krista lu a nei lo pasal a inneih vaih chuan Krista lu a vawn kha in tan a har viau ang. Tin in pasal hnena in tuk luh pawh a har viau ang. Krista a do a do dal tlat si chuan tiraw. Thu inkhawm neih dawn apiang a peih lo a tih tlat chuan pa berin bawithlak tak a ni. A dik em? Ngatinge Zoramah hian chutiang chu kan tam em em, pa tha deuh deuhin rawn kal ka ring zanin chu. Lu nih tling in nih ka ring, ka beisei. Mahse, a tam zawk hi ni lo. Nu ho hi ka tia, an tam em em ka tia. Mahni phei chu Lalpa bulah hian ka lo vui ti tih em aw ni. Ka ti hmeichhia hlir rawn ti ra ka tia. Ka duh duh ka rawn thir a ka tih chu ka ngawi chip chap ta a. I ka thu lo khawp mai. Mahse langin La Lisua Kraws an khen beh thleng pawh zui peih te kha Mari te khan ni tlat alawm le. Thlana ah zuk tlan dawr dawr te pawh kha hmeichhia an ni tlat tlat mai na tih tawh lampang hian an ti ve bur mai nia aw. Awm nem te te si hi maw an an rum tlat aw. Awle kha kha lo ni sela. Chuvangin hmeichhe lu chu mipa a ni. Hei thil a nih dan tur a sawi nih chu. Kan society, kan khawtlang nun hi a nih dan tur ang a nih loh zia hi in hmu thiam em tih khan mipa Krista lu nei lo an tam lutuk. Hmeichhia mipa hnena intu lut thei lo pawh an awm ve tho. Ah lu nei duh miah lo, rorel tum tlat chhungkuah maw? Kha kha chuan lu ah a vuan lo hrim hrim, a pasal hnenah intu lut rawh se, hlau thiam rawh se tiin. Mahse maw helaiah hian pawimawh lutuk chu Krista lu chu Pathian a ni tih hi a ni. Chu chu kan entawn tura chu a ni. Engkimah Lal Isua Krista hian Pa kha a ngaichang tawp. Kraws kha a tuar chak lo tih hi hre rawh. A huphur lutuk thlan thisen anga far zawih zawih khawpin a bei a ni. Mi venpui ro tih te tih kha te rawng zirtir te pawh kha. Mahse engtinge a tawpah chuan a tlip. Ka thu ni lovin thu ni rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni lu nei awmzia chu. Hmeichhia pawhin ngaihdan in nei ang, mahse in pasal te hnenah in tu lut rawh. In hrethiam em? Mahse Krista lu nei an nih chuan Pathian thu lo anga rorel an tum chuan thu dang ni rawh se. In hrethiam em chulaiah chuan in tih vek a ngai lo kha kha. Mahse Pathian thu anga rawn relnaah khan in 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 tu lut thei tur an in pasal te hnenah pawimawh lutuk. Chutiang bawkin Pa pawh khan Krista hnenah in tulut ngei ngei tur a ni. Chhungkua hi a duh dan dan a a enkawl tur a ni lo. Mipa nih avang khan maw in ti thu in la boss ringawt a ni lo. Lal Isua hnenah in tulut tur a ni. A chhan chu Lal Isua pawh Pa hnenah in tulut. In hrethiam em? Khatiang thlap kha ni se lang chuanin a va han nuam dawn em kan chhung. Kan khawtlang a nuam ang a, kan chhungkua a nuam ang a, nupa inkar a nuam ang a. Amen. A dik vel vek dawn a nih chu. Lu a kan vawn tur theuh hi vuan theuh ila. Dik a ni mai. Vawikhat chu hei nupui ka nei lo, experience ka nei lo a ni mai a, mahse nei ten an sawi hi sawi ta ila chuvangin tih loh ah chuanin Pathian thu atang hi chuan min zirtir vek a Lalpan i nupa nun thlengin maw. Chuvangin i Chuta ka nau ila min hrilh ka la hriat reng chu Lalpa hnena ka intuk luh thlap chuan ka nupui hi ka hnena intu lut rawh tih a ngai lo reng reng, ka duh dan ang hian a awm nghal thlap a ti. Aw mipa ho khan hre reng ro aw kha kha. Chuan tih kha ngai lo, nangmah kha Pathian hnenah khan maw intu lut la, heta mi kha chu zep a rawn ti mai ang, Lalpan a rem fel sak mai ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mipa lukhum chunga tawngtai maw le? A bul ber chu tikhan i hrethiam tawh em? Lu a rawn sawi fiah phawt. Lu chungchang kan sawi dawn tlat a. Lu a rawn sawi fiah phawt a, tu tu lu nge kan maw? Hmeichhe lu mipa, mipa lu Krista, Krista lu Pathian a rawn sawi fiah phawt. Kha kha chiang phawt la chuan chumi hnuah chuan thil dang chu sawi dawn a ni. Mipa lukhum khum chunga tawngtai emaw, thuhrilh emaw apiangin an lu chu an ti mualpho a ni. An lu chu tunge? Tunge? Krista aw. An Isua Krista an ti mualpho daih nih chu. A chhan chu lu an khuh chuanin maw Lal Isua an ti mualpho daih. Krista lu an nei lawm an ni chuan maw? Amaherawh chu hmeichhia lu khum khum lova tawngtai emaw, thuhril emaw piangin an lu an ti mual pho a ni. Tunge practice nghal dawn? Mi pakhat chuan a zawm nghal a, ka rawn tarlang thin a. He thu hi Lalpan a hriat tir tawh a ni ngei ang. Ama khawp mai, hemi hemi chungchang maw ka sermon ngaithla hetah a ram chiah ka sawi ang amah ka sawi dawn lo a, ih sap ram ami ti tawh vek aw, a ram ka sawi pawhin inchhui thei palh ang. Sap ram mi hian mi rawn text a, thusawi kha ka ngaithla a mak lutuk tunlai tunlai chu maw kha thu kha thlarau thianghlimin min pe na tawp. Lukhuh chungchang kha chuan i rawn sawi ta chiah ti nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hmeichhia Pathian ṭih mite chu culture lam a nih loh zia in hrethiam tawh em ti khan Pathian thu awihna a ni daih. Mahse pawl tam takin hei kan inzirtir lo ti kem? Kan inzirtir loh avangin zawm loh tur tihna a ni lo. Kan inzirtir hmaih tihna a ni zawk. Hmaih a kha tunah chuan zirtir a ngai tawh a nih chu. Chan chu Thlarau Thianghlimin thutak thenkhat ni lovin zawng zawngah min hruai luh tum. Zohana bung 16 chang 13. Chuvangin hmeichhia ina a lu khuh miah lova ding a tawngtai emaw Pathian thu a hrilh a nih chuan an lu, tunge an lu? Mipa an ti mualpho a ni. An lu an ti mualpho a ni. Ziah kawn nen thuhmun reng a ni ti. Ziat kawng tau la zahthlak in ti ang em? Hmeichhe lu keng lu kawng mel mul chunga tawngtai kha chu a zahthlak a ni ta ro. Chutiang chiah chu a ni a ti. Lu khuh loh leh ziah kawna kha thuhmun reng a ti ni chu a zahthlak dan a kha. Tikhan kan hmu thiam em? Aw, intuk luhna zel a ni. Hei tak hi maw kan inzirtir lo nasa lutuk Kohhranah hian intuk luh tlawmna nun a ni, thu awihna nun a ni, thu hnuai rawlh a tih hi. Lal Isua pawh kha Pa hnenah a intu lut zel tawh, engkimah khan ka Pa i thu ni rawh se ti. A Pa kha engkimah ngaichang, chutiang bawkin mipa in Lal Isua ngaichang zel rawh se, hmeichhia pawh a pasal hnenah intu lut rawh se. Maw? Lu an ti mualpho a ni. Ziah kawn nen thuhmun reng a ni si a, zahthlak dana chu tihna a ni. Chang rukna, Hmeichhia lu khum khum lovin a awm si chuan met law law rawh se ti hmiah mai a ni. Lu khum lo a awm lai chuan meh law law tur. Amaherawhchu chu hmeichhe tan lu meh emaw, ziah kawn emaw a zahthlak si chuan lu khum khum zawk rawh se a ti. Chuti khawp chuan helaiah hian thuthlung tharah kha chuan an lo inzirtir a thin a nih chu. Aw. Tin, he lehkha thawn hi Kohhran te hnena ziak a ni a, Juda culture a maw, Korin khua culture a zirtir miah lo, Pathian thupek a zirtir. A fiam aw? A fiam aw? Chuvangin a context tih vel kha zawn a ngai lo, a context chu a text ah khan a awm. Aw, a hran pain context a nei lo a ni. A context awmzia chu Kohhran kalphung. Lehlamah chuan maw heng thu Kohhran ho te ina an lo zawt hi khanglai Kohhrana Pathian Thlarau Thianghlimin a lo hriattir a tirhkoh ten an zirtir kha kan hriat phah ta nih chu. Heng te hi lo zawt kher lo sela kan hre lo ang tiraw. Chuan lehkha thawn tam tak atang hian Kohhran in relbawl dan tam tak kan hriat phah a ni tiraw. Engtiang Timothea leh Tita lehkha thawn ah chuanin Kohhran hruaitu Lalpana a duh tui dan qualification hrang hrang te kan hriat phah a. Tin tunah pawh Hmeichhia leh mipa in a lu khuh leh khuh loh chungchang kan hriat phah bawk a. Mipa mipa tan chuan khuh kha a zahthlak zawk a nih chu. A lu ti mualpho. Hmeichhia in a lu khuh loh kha ti mualpho thung a nih chu. Chuan mipa pawh lu khum khum chuan hei pcap pawh ni rawh se in hrethiam em? Lu khum khum chuan tawngtai kha a rem lo a nih chu. Kan hrethiam em? Pathian zahna kan entir ngei ngei tur a ni. Tawngtai dawn chuan hei sap ho pawn an lak thlak hi a lo biblical khawp mai. In hrethiam em? Sap culture emaw kan to ti leh ringawt ange. A Pathian thu a nih chu. Pathian zahna an lu Kristan chawimawina a ni zawk. Tawngtai lo lai chuan tikhan khum leh mai che la, kha kha chu thu dang ni rawh se maw ni sat chuan. Mahse Pathian hma kun dawn, tawngtai dawn, thusawi dawn erawh chuan lukhum khum chunga sawi kha Pathian zah lohna a ni. Mipa tan pawn. Amaherawh chu hmeichhe tan lu meh emaw aw chang sarihna mipa zawng Pathian anpui leh ropuina a nih ang avangin lukhum khum tur a ni lo reng reng si a. Hmeichhia erawh chu mipa ropuina a ni. Kan hrethiam em helai hi? Mipa zawng Pathian anpui a chhan chu Pathianin a anpui siam dik tak kha chu Adama a ni. Evi kha chu a tanpui turin ama atanga lak chhuah chauh a ni. In hrethiam ta lo. Hmeichhia an nep e tihna a ni lo a nia aw. Mahse langin thil nih phung hi kan hriat a ngai. Chu chu nia hmeichhe ho feminist ho hi Setana chawh thawh an ni. Aw, equal rights an ti chho ti khan mipa nena tluk an tum ta. Pathianin tluk turin a siam lo hrim hrim. Mipa siam ropui zawk, a siam hmasa zawk. Aw, chuan hmeichhia khan intu lut tur a ti reng a nih chu. Lalpa chu fak erawm rawh se. Chu chu i hel a nih chuanin Pathian lakah i hel tihna a ni. Chuan feminism hi ramhuai atanga chhuak a ni tih hi ka hmu thiam ta a nih chu chumi hnuah chuanin. A chhan chu Pathian thu kan zir pawh khan feminist theology te pawh kan khawih nasa lo. Khawvela a lar pawl thuziak te kan chhiar a, lehkhabu hrang hrang kan chhiar kual a tiang khan. A tihah chuan maw Pathian thu base deuhin an rawn ti ve pang pang a mahse a hnuah chuanin helna thlarau a hi a rawn che leh thin an tawngkamah hian. Pathian laka an hel tih hi hriat a hriat thin a nih chu. Thenkhat phei chu maw feminist feminist tih awmzia chu hmeichhe chawi kan duhna ang chi hi maw chawi kan nasa tliah pawh ni lo mipa nena tluk tlang maw engkimah intluk duh ho kha an ni ta my right ti ho kha an ni ta chu chuan Pathian thu kalh zawngin hman la tih hian inhre miah lo a nih chu chuvangin ania i enge kohhran hotu atan chuanin nupui pakhat nei ti pasal pakhat nei ti miah lo a chiang em tikhan kohhran hotu atan pawh hian Maw, hmeichhia kan ordain ta te hi a Pathian thu lo tih hre ro. Thliar hranna lam a ni lo. Hmeichhe tana rawngbâwl theih Lalpan a sawi. Thu hrilh pawh phal alawm hetah hian. Maw, lu khuh lo a thusawi chiah kha ni a sawi ni. In hrethiam em hei a sawi em tah khan thu hrilh te tawngtai te phal sak vek alawm. Mahse langin Lu khuh lo chuan ti suh se tihna mai a nih chu. Aw kha kha ni Pathian hnenah in tu lut rawh se tihna a ni zawk a nih chu. Tin Philip-a khanin aw khata khata ka luh dawn chuan ka kawi nasa lutuk dawn a kir leh ta ila. Mipa zawng Pathian anpui leh ropuina a nih avangin Pathian anpui dik taka siam a nih avangin lu khum khum tur a ni lo reng reng si a ti. Chuvangin Pathian anpui a siam a nih avangin mipa chu lu khum a khum tur a ni lo. Pathian ropuina anpui a siam a ni. Hmeichhia erawh chu mipa ropuina a ni. Mipa atanga lak a nih avangin. Chuan a rawn sawi fiah leh ta. Mipa hi hmeichhia atanga chhuak a ni lova, a dik em? Hmeichhia erawh chu mipa atanga chhuak a ni zawk, a nak atangin a siam a nih kha. Mipa hi hmeichhe tan a siam a ni hek lo. Tiraw? Hmeichhia erawh chu mipa tan a siam a ni zawk. A dik em? Genesis a kan kir a nih chu he zirtirna hi chu. Thu thar a sawi lo tir koh Paula hian Genesis a kan hmuh kha ziak a ni. Chuvangin hmeichhia kha mipa tanpui turin Lalpan a siam mai a ni. Umm. Chuvangin lu lo zawkin a lu nih phet a tum khan thil a buai a nih chu. Chuan culture thenkhatah chuan hmeichhia zawk hi lu an nih zawk tlat hi an hria em? An lal zawk. Chutiang chutiang hnam chu maw an ding chhuak thei miah lo tih hi an hmu em? Mak lutuk. A chhan chu Pathian kalin an kal tlat. Chuan hmeichhe ze chak lutuk chu Thlarau Thianghlimin a thiat ang. An lu hnena intuklu a zirtir ang. Pasalte hnena intulut thei lo mahni thu duh lutuk te, ze chak lutuk te, khang kha chu Lalpan a do a nih chu. In hrethiam em tikhan. Chuvangin engkim mai maw Kristian nun hi chu intukluh tawnna a ni tlat. Aw, ringtu leh ringtu pawh mahni thu duhna lam a ni lo a nih chu. Pathian thu erawh chu kan tan ang. Ale. Mipa hi hmeichhia atanga chhuak a ni lova, hmeichhia erawh chu mipa atanga chhuak a ni zawk. Engmah sawi buai tur a awm lo kha dai kha chuan Genesis a ziak chiah kha rawn sawi. Mipa hi hmeichhe tan a siam a ni hek lo, hmeichhia erawh chu mipa tan a siam a ni zawk. Chumi avang chuan le hetah tak hian Nephilim issue ah khan kan lut dawn. Chumi avang chuan vantirhkohte avangin, tute vangin maw? Mahnia milian ho chungchang vantirhkohten hmeichhian pawla faten neihsak tih vel kha sawi tum kha in la hria em? Genesis bungruk kan zir ho kha. Aw khami tum khan enge ka sawi tel kha? Hmeichhe ho in engvai nge lukhuh rawh se tia vantirhkohte avangin a ti bawk. A chhan chu an lu an khuh a, Pathian thu an awih khan Pathian venhim nan chang. A fa chu fakir awm rawh se. Maw a chhan chu Genesis bungruk a thil thleng kha tunah pawh hian a thleng mek tih in hria em? Lasi hi in hria em? Lasi hi Mizo hian kan encounter fo tih in hria tiraw? Hmanlai atangin mipa ho hi an lo veh thlem thin a tiraw? An lo mutpui kual a tiraw? Ih chuan lasi Pawl tawh te pawhin an sawi a an puang thin a, mahse then chu i puan vaih chuan ka that ang che te an ti a tiraw Lasi khan chuan a thah an thah tak te pawh an awm a ni tiraw tiang khan awm ta. Chuvain Lasi in hriat tura chu ramhuai vantirhkoh tlu chhe ho taksa pua mihring chi duh an ni ta a nih chu. Mipa chi khan duhna chhan chu khami vantirhkoh leh mihring chi. Pawl siam leh an duh. Chumi avang chuan mipa khan veh thlem thin a nih chu. La chuvangin Genesis bung ruk hi a dik zia hi tikhan Mizo pawn kan hrethiam te lo. Lasi pawl thin tam tak an awm lo Mizo mipa zingah hian. Mahse tunah chuan maw hmeichhe zingah pawh incubus an tia ramhuai taksa pu a mipa anga rawn inlan inpawl tir pawh an awm tawh. An hre reng ramhuai an ni tih hi. Mahse Justin Bieber a te ang a rawn inlan tawh kha chuanin an an do zo lo nge maw ni maw tiang khanin an inpawl tir. Chuan sap Hollywood film actress ho zingah pawh chutianga ramhuai mutpui thin chu engemaw zat an awm a nih chu. Enge ramhuai khan ti a tawh a tirah chuan maw nuam an ti ang hrethiam em nuam an ti kha kha mahse hnuah chuan maw an duh loh dan dan a khawih tawh hnuah chuan nuam an ti tawh miah lo. A ramhuai zia ni chu chu tawh kha mipat hmeichhiatna nawmna hmang khan an thlem thlu a. Mahse hnuah chuanin ramhuai na tana na na kha chu a nawm ti nuam tura pawl khan ni lova an sawi sak hnuah kha chuan nuam an ti tawh miah lo. Zan mu thei lo ten hlau reng rengin an awm a maw tiang khan thil ten hmu a. Tin, i mipat hmeichhiatna an hmanpui dan pawh kha a herh telh telh i hrethiam em? Aw, chuvangin khatah kha chuan nuam an ti tawh lo reng reng. Chuvangin kan hriat tura chu i chutiang thil chu tunah pawh a la thleng mek. Chuan hmeichhia te ina lu an khuhna chhan tur chu pakhatnaah chuan mipa hnena intuk luhna a ni a, pahnihnaah chuanin van tirhkoh te avangin. Chhan chu van tirhkoh te khan hmeichhia an it a, mipat hmeichhiatna hmanpui turin taksa puin an rawn chhuah tlat Genesis bungrukah khan. Khatiang thil kha Kristian hmeichhia te chunga thlen tawh lohna turin mipa hi hmeichhe tan a siam a ni hek lo a, hmeichhia erawh chu aw. Chumi avang chuan vantirhkoh te avangin hmeichhiain a lu ah mipa thu neih chhinchhiahna a khum tur a ni. Aw, mipa thu neihna hnuaiah a intu lut a ni tih chhinchhiahna a nih chu lukhuh kha. Chu chu Lalpa thu a zawm thlap chuanin khatiang anga vantirhkoh tlu chhe ho hmeichhia pawl chak pawl tuma veh thlem tute lakah khanin Pathian venhimna an chang dawn a nih chu. Chiang em tikhan? Aw, chuvangin hetiang thil hi mi Nova hun lai thil thleng a kha tun hunah pawh thleng leh dawn a ti avangin a ni. Chuvangin a Pathian, a Pathian thu zia in hmu tawh em tikhan? Culture in zirtirna a ni lo hei hi. Eng culture mah a ni lo hei hi. Kristian nunphung Pathian thupek a ni. Ringtute nunphung tur a ni hei hi. Chu chu ka sawi duh chu Vairama in kal chuan hei hi chuan zawm vek an hmeichhia ten. Eng a changkang pawh ni rawh se dupatta an la an lu hian khuh ngei ngei. I hrethiam em? An tawngtai dawn pawn tiang khan thu an sawi dawn pawn thu sawi tur an ruat pawn an lu in khuh ngei ngei nih chu. Mizo ah hian a tir atangin khan lo inzirtir lo a maw hei hi. Chuvangin maksak kan ti ta mai mai nih hi. UPC unau ten lu an khum te hian kan nuih mai mai a, deuh lo hei chhiar ro ti khan nangmahni zawk kha i nuih zathlak zawk maw kha kha ni. Umm. Awle tikhan a fiam kha mi chungchang kha chu aw tawk sela aw. Chungchang 15 na Aw khalai zawhna kha in la duh khawp lo deuh a ni maw? Chhah eng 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 in la zawh leh belh duh an sawi rawh le. Umm. Chang 15 na. Hmeichhia erawh chuan samsei a neih chuan a tan ropuina a ni zawk. A sam chu a khuhna tura pek a ni si a. Aw. Chuvain sam kha a khuhna tura pek a ni a. I sam a sam kha tawi tur a ni lo tihna a nih chu. Chuvain helaiah hianin helai kan sawi zawng zawng lu khua kha hei hian a thai che chuang lo a nih chu. Aw, awmzia chu a sam a tan tawi tur a ni lo. A sam se kha lu khuhna a ni. Mahse a lu khuh loh chuan hei a tirah chuan a sawi kha, a lu khuh loh chuan a lu met rawh se tih kha. Rawh, a sam a lu kha met vek rawh se ti ta a ni. Chuan helaiah hianin hmeichhe tana sam sei leh mipa tana Mipa tana samsei neih kha a zahthlak zia kha a sawi a, hmeichhe tan erawh chuan samsei kha lukhum a ni ti thung a nih chu. Chuvangin chang 15 hrethiam tur chuan 14 nen khan kai kawp tur a nih chu, a mal a chhiar loh tur. Mipa hian samsei a neih chuan a tan a zahthlak a ni tih in thinlung pianpui pawhin a hriat tir lo chu em ni ti. Tiraw? Chuan mipa samsei hnuang mai, ka pi tih mai tur maw hnung lam atang chuan an tam tawh lutuk tunah chuan tak tak hetia en thuak chuan maw mipa nge hmeichhia tih hi a hriat hran tawh lo reng reng ti hian an tawn kha an an tawn bawk a maw? I chuan a zahthlak kha tiang kha mipa tan samsei a zahthlak ang bawkin hmeichhe tan a tawi hi zahthlak a nih chu. Chumi chungchang chauh chu a ni. Luk a a sama kha a lukhum A ni a tih avang khan khua ngai lo tihna a ni lo tihna a nih chu. Eng pawh ni rawh se, hnial an awm a nih pawhin keini zingah chutiang dan kan nei lo, Pathian kohhran ho pawhin an nei hek lo ti ta a nih chu. A kha chu ih chuan la mai tih an awm a nih pawhin kohhran ho chu khatiang vek khan kan kal. Thuthlung thar kohhranah chuan hei hi an kalphung a nih chu. Hetiang chuan tirhkoh te thu rochhiah an zirtirna Pathian thu foundation hi kan nei ta a nih chu. Chuvangin mipa tan pawn tawngtai dawn chuan lukhum loh tur, hmeichhe tan chuan lukhum enge lukhuh lovin tawngtai loh tur zawk. Chuan mipa tan samsei zahthlak, hmeichhe tan erawh chuan samsei kha an mawina, an ropuina a ni. Thil dang zawh duhin nim. Ka nei chu maw? I mi pakhat in tui chhui zau ve deuh chuanin hmeichhia pasal nei lo chu i lukhuh kher a ngai lo. Chu chu eng nge awmzia a ngai lo tak tak nge a ngai ve tho. Pasal nei tan chauh alawm a ti nih chu. Helaiah hian hmeichhia pasal nei chu ti sela pasal nei tiin a lak thei ang. Mahse changrukna kha en tau la, hmeichhia lukhum khum lova a awm si chuan a ti tawp. Hmeichhia pasal nei tawh lukhum khum lova a tih chuan pasal nei tan chauh apply nih chu. Nula chuanin an khum lo thei tih kha a ni ta. Mahse, chu chu ziak tlat lo hmeichhia ti ringawt. Aw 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 a chhan chu chulai chuan sawi ang aw a nih le. Hmeichhe la nula chu tunge lu ni ta ang? A pa. Mipa chuan mipa. Aw chuan a pa lu chu Krista ni tur a ni. I hrethiam em tikhan? Aw chuan hmeichhia nula emaw no aw khatiang kha chu a pa kha lu ni ta a, pasal a neih chuan a pasal kha lu ni tawh. Hrethiam em tikhan? A ni. Chu hmeichhia chu fahrah lo ni ta se. Tha khawp mai ka rawh. Aw aw aw. Aw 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 aw. Nia fahrah a nih kha chuan Aw an thi tawh tihna kha ni mai a fahrah nih kha chuanin pa nei tawh lo kha ania. Mahse aw i mipa chi tel loin a piang thei ta lo a ni dan pangaiah chuan. Tin mipa chi hmang lova i science thiamna hmang an tih a kha in rawn ti leh zel dawn a nih chuan kha kha chu rinna pawn lam thil a ni tawh. In hrethiam em? Pathian duh loh zawng kha a ni tawh a. Chuvangin pa nei lo pawh khanin A hringtu pa hmuh hman lo a ni mai a, pa chu a nei tho. Aw. Awle. Awle, ngaithla lawk ang aw helai zawh ni hi aw. Jews te leh hei Islam ho te hian maw an mosque a an kal te leh an biakin an kal te hian lu hi an khuh ta tlat sia. Mipa ho emaw? Aw kipa. Ni e. Aw aw ni e. An imagination an tih ang hian a tinge Isua sam hi sei deuh hianin an entir thin a khan lai khanin. Aw aw chulai chu kan sang lawk ang e. Isua sam sei deuha an lantirna chu an suang tuahna ram atang an ziak chauh a ni. Lal Isua hmel tak tak hi tuman an hre lo. Mahse Vanrama han kal tawh hmu te nan sawi danah chuan a sam sei miah lo. Aww Pathianin a thu a bawhchhe dawn lo tih hi hriat tur. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mipa tan sam sei a mawi lo a zahthlak tih na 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 ngati nge a thu min petu khan a zuam. Sam sei tih ah maw tih hei heti hi chu sam sei a ni lo ang a. Sam sei tih chuan cut ta lo reng reng lam he mi thleng kha a ni a, chu chu eng mi tihna hi ka rin rual hian a awm thin a maw? Rawh aw. Chulai takah chuan mahse mipa ah chuanin exceptional case pakhat a awm thei a, chu chu Nazareth thuthlung hi a ni. I Mizo ah chutiang chuan awm tawh tih an hria em? Pu Pu Sang Thlang Thankhima a lu meh chuan a khuasik zel kha. Aw. I khatiang khan engemaw chen chu Lalpan i a awm tir a nih kha tiraw? Aw, chuan kha kha chu a phal miah lo a, kha erawh kha chu a ni tawh lo. Kha mi kha chu exceptional case a nih chu hemi rule ah hian. Mahse hei hi chu dan pangai a ni. Khatianga Nazareth ni tura Pathianin atana serh hran te tan kha chuanin bakmehna chem kha rawi a thiang lo tawp. Samson-a pawh a nih kha maw? Aw, chuan Nazarite vow an tia kha kha chu i khatiang thu an thlun kha chuanin bakmehna chem an ruai lo hrim hrim. Tin, khatiang Nazareth mi Pathianin ama tana serh hran hi tun hunah pawh hian an la awm tih kha hriat tur. Thuthlung hlui tiin sawi bo tum chu aw, tunah pawh an la awm a ni khang kha. E, sam chungchangah ringawt pawh sawi tur a van tam em ka lo. Chuvain, Samson a chakna kha sam a awm lo a, a sam a meh loh kha Lalpa thu awihna zawk a nia. A thu a awih chhung kha chuan Thlarau Thianghlim in a awmpui a, a thu a awih loh ve leh a kiamsan. Chu zawk chu a ni. A sam leh sam lo lampang kha ni lo a nih chu. In hre thiam em? Thu awi leh awi lo kha ni zawk. Chuvain tuna kan inzirtir mek a pawh hi Pathian thu awi a ni kan inzirtir mek. Felna zawng zawng hi kan tan tih a mawi. Mawi em? Aw. Chuvain Lalpa lama kan rilru dik tak chu dik a dik chuanin kan peih leh peih loh leh kan ngaihdan leh dan lo a kha ni lova, i ngaihdan a lo nih lo viau a, i lo helh viau a nih pawn i ngaihdan a kha kheng bet zawk rawh. Kan hrethiam em chu chu? Chu chu cross kawng chu a ni ta a nih chu. Pathian thu hian min rawn cross fo lo. Mahse khatah khan tunge kan dah lal zawk? Ka ngaihdan nge la Isua ngaihdan? Chu chu a ni mai. Mahse intulut zel a te kha Pathian lawm zawng te chu an ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Benjalina helai thu kan zir mek a hi culture kan chei lo, Pathian thu awih kan inzirtir tih kha rilru ah fiah rawh se. Maw debate a thlak ah luh kan tum lo, Pathian duh zawng kan inzirtirna hmun a ni e. Maw chuan a mawi piang, thang mawi piang te, zahawm apiang te khang kha kan zawng tur a ni a. Awle. Tikhan a fiah tawh em? Sam chungchang chu aw. A dawt leh ah khan zawhna i rawn zawh kha i rawn sawi nawn leh zawk thei em? E aw ka man e a tawk e tikhan. Aw aw. A nihna takah chuan ama dawn chu a nia mi sawi tir a tum a hei. Efesi bunga chang 12, 18, Tin, uaiin ruin awm suh u, chumi ah chuan insum lohna a awm si a, thlarau a khatin awm zawk rawh u, a ti a. Awle, helaia duat a Lalpan a hrilhfiah dan chu kan ti nge aw. Uaiin ruin awm suh u a tih khanin miin uaiin zu a ruih chuan A duh loh dan danin a awm. Nge kan ti anga a nihna dik tak a rawn lang. Tiraw? Thinchhe deuh chuan thinchhiatna a rawn lang a, inthlahrung deuh chuan inthlahrung dak thung a. A ni em? Zu rui theuh theuhin ang miah lo a nia aw. Pawr deuh an awm a, inthlahrung deuh an awm a ni. Thenkhat chu kil teh a, hnawk miah loin chhungkaw tan pawh hnawk lovin an in chuan a inthlahrung em em, bedroom an lut daih a. An awm ve em khatiang kha? Tawng tawh aw. I chhungte laka inthlahrung e duk maw pa ber pawh ni se. Thenkhat chu pawr em em a, thiani i hmarcha rawt hi ti nghal ringawt a maw rawn lut an sawi thin alawm hmanah pawh. I sawisel tur kut maw kut thlak a chak lutuk an nu kha chuan sawiselna tur kha zawng char char. Va dip lo ve tih atangin an tan chho a, va al lo ve tih kha rawn sawi chho leh a. I khang zawng zawng kha a ni a, a tum ber chu khu kha Ze tha lo zawng zawng kha rawn chhuak a nih chu. Tin an paih a, maw kalkawngah pawh an kal tha thei lo a, tiraw? Umm an tawng tha thei lo a, wah an ni ta. An tawng engkim a fek ta chhan chu zu in a thawh dan hi mithiam ten an sawi dan ah chuan spirit a ni ta. Ka hetia lut chiah hi saliva kan chilah hianin a lut a, a dissolve nghal a, i thisen ah hian a lut nghal a nih chu. Ka lut chiah thisen a lut nghal a, chu chu direct in lungin Thluak a pump chho a, thluak a pump chiah khan spirit a nih avang khan a dissolve enge a lut chak em a nih chu thisen ah khanin. Chuan khatia a lut chiah kha thluak a lut chiah kha a shock thin a nih chu. Khatia shock thin avang khan mi an tawng hleih thei loh. An thluak an thluak a han nghawng buai a nih chu. Brain damage chi khat a nih chu. Chuan maw zu zu ngawl vei thluak scan hian la a, mi hrisel thluak scan kha ti hian a hring dup a. Zu ngawl vei te, pornography ngawl vei te, drugs ngawl vei te thluak erawh chu a kaw chuk rapthlak tawp. Awmzia chu khami zu leh ruihhlo leh pornography pawh hei nuam an ti ta a ni tawh aw. Kha i hurna thil an en khanin maw tikhanin i i tikhan an an hrawt ta a maw an masturbate ta khami khan chuai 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 kha ti ta khami tih khami kha a nuam a kha an a chel a nih chu an nuam a zunah khan an uai ta a ni tawh aw. Chuan chu chuan mahse an thluak kha lo khawih pawhin nasa lutuk. Chuan pornography addict te, drug addict te, zu ngawl vei maw te thluak hi lo kaw chuk mai a nih chu. Chuan ngaihtuahna mumal pawh an hmang hlei thei lo a ni. Aw i chuvangin a tir berah chuan eng nge rehabilitation ah chuanin zu kha an tih tawp sak phawt a, chuan routine an siam sak. Khawsak dan pawh an thiam tawh lo avangin tih dan tura kha engkim kha chu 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 ti tur tih kha an hrilh zel ta a nih chu maw. An thluak khan hmang tha hlei thei tawh lo a nih chu mipa ngai thluak ang khan. Chuvangin i kha kha lo ni ta a. Umm helai kan hriat tura chu zu hian awmzia berah chuanin sual salah min hruai a, Chuan kan duh loh dan danin min awm tir a, tiraw? Pazaawm deuh tur pawh kha engmah lo a siam tlat mai a ni. A hei chu Lalpan min hmuh chian tir lutuk Pathian thu hi maw i a dik zia hi. Vawikhat chu pa pakhat hi mi ina Lalpana min awm tir lai kha a ni a, thlarau program in maw. Chuan zing zing vel hi a ni aw, a rawn tei lut hlawl mai a, sam a bawr chawr bawk si. Kum engzai a khuih tawh lo ang aw tih turin nia kha mi hmul a nei bawk a tikhanin a inbual khat a ni tih kha hriat a nih chu a vun rawng lengkim atang khan a fai lo. Mahse kawr pangai ve deuh kha chu a ha pheikhawk pawh bun lo a nih chu ke bal bawk si maw tikhan zu ṭhing rem a nam bawk a. A rawn tlu lut a chuan a rawn ṭap a Tuman engah mah engah mah min ngai lo, hei mahni inkhawngaihna khan a tap a nih chu. Chuan kan ngaithla reng a, sawi a sawi a, tawpah chuan a hming te chuan first class officer kha ni ve a, kha rawn ti ta a nih chu. Mahse hna pawh thawk thei tawh lo, office pawh kai hlei thei lo, chuti khawpin zu in a sawi sa nasa a nih chu. Chu pa zahawm tak ni tur kha engmah lovah a siam a nih chu zu khan. An duh loh dan danin an awm a nih chu tawh. Chuan duata dawn chu chutiang bawkin thlarau a khat a awm te chu an duh danin an awm thei tawh lo. Lalpa thlarau hruaiin an awm ngai tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. An ve dik em tawh. Chuvangin alawm hi tlan khuang chawm rawh tih chuan chawm mai tur. Duh loh dan dan a awm ngai tawh alawm. Maw mawng sawi zawng a lam tir chuan sawi hlawh hlawh mai se la maw. Aw a kha lo sawi sel vak vak suh u. Changtu in nih loh chan tirtu in nih ve si loh chuan hrethiam em? Chan loh ram sawi sel vak vak hi hlauhawm. Aw Vawikhat pawh Kohhran pakhatah khanin taksa chetna chang ho kha pakhat khan a ei loh zia kha sawi pang pang a, Lalpan an khawih mai nih kha khur chawrh chawrh a let tawp. Khatianga Pathian thununna tawk te kha an awm tawh a ni aw. Chuvangin sawisel mai mai loh tur. Inhriatthiam loh hi sawisel suh u, thlarau lam thil lek phei chu. Mahse Lalpan thlarau thianghlim chiang takin a dik lo a ni tih a hriattir cheu nih chuan a kaihhruaina hnuaiah chuan chet chhuah tur. A hriat tir lo cheu nih chuan ngawi chip cham ro chu chu a ni mai. Pathian pawi sawi kha a hlauhawm maw? A chhan chu a dik lo pawm ve tho, taksa chetna tih avang khan pawm vek tur pawh a ni chuang lo. Ramhuai pawn a pe thei lutuk. Aw, khatiang a buai nuai nuai, awmze nei lo, rawn che nuai nuai, Pathian fak pawh a ni lo, khan rawn che ta vak vak mai a zan khat chu. Khatai erawh kha chuan Thlarau Thianghlimin a thik tlat. Ama fakna lam tuala ramhuai rawn che kha ngai thei bik lo. Tah kha chuan min hau tir tum awm tawh vekhat chu. Reh thap an rawn lam tawh lo reng reng khang ho kha. Chuan Pathian Thlarau Thianghlim atanga chhuak a nih chuan Lal Isua hi chawi mawiin a awm ngei ngei. Chu chu a rain hre mai ang a tih kha a ni. Taksa chetna pawh ni rawh se Lal Isua chawi mawi tur a ni. A chezia kha fet tawh viau tawh a nih chuanin a dik tawh lo. Maw? A thianghlim tur a ni. A pa chu fakin awm rawh se. Pathian thlarau hruai a hnena intu lut a, taksa chetna chang lam hi chu maw a hmuhnawm tawp. A thlir reng. A mawi lutuk. An ban vaih te hi maw an tih ni si lo hianin awmzia hi nei vek. Pathianin fak a nih chu. Thiam taka lam thiamina a lam ang vel hi an ni. A mawi lutuk kan che hi maw? Thlarau chet tir a ni tlat alawm. Chuvangin taksa chetna hi khawiah nge Bible ah awm te in lo tih leh takin i enge lamin Pathian chu fak ro ti tlat Psalm 150 ah khan khuangte leh lamin a ti. Chuvangin thlarau thianghlim hruai awm apiang chu Pathian fate an ni ti bawk Rawng bung riat chang 14. Chuan Pathian thlarau hruaiin Pathian an hman lam a nih chu. Kha kha taksa chetna kan lo ti mai a, tawngkam kha chu keini phuah a nia maw? Pathian fakin an lam alawm a nih chu. Aw, a le tikhan chiang, aw, thawkhat em? A dawngtu khan sawi duh a nei em? I dawn a ni tlat a, a fair lo tlat keiin a lo sawi sak ringawt. Hmanzanah dawn loh pui an sawi kha chu maw Lalpan a fak lo viau kha. Umm chuvangin i a dawn ah khan i a rawn sawi hman tawh tho a, i Pathian hla te aw thlarau a khatin awm zawk ro ti a ni. Zaninah hian mahse helai thlarau a khatin tih ah hian ka sawi duh chu Pathian thlarau kan khah dawn chuan maw a thu kan awi ngai. Tawi tein chu chu khaikhawm thlarau hruai awm i duh chuan thlarau khah i duh chuan a thu awi rawh. Kawng dang a awm lo. Kawng dang a awm lo tawp. Thil hrang hrang hi sawi a ngai lo. Pathian thu awih hian thlarau in kan khat mai. A thu awih lo chuan khat thei chuang lo. An ro telh telh, an hla telh telh a thu awih lo chu. A ni tawh lo. Pathian thu i awih lai kha chuan thlarau in i khat. Mahse i awih lo a, i duh dan i kal chiah khan i khaw ro. Dik em? I ro, i ro na chhan kha chhut let rawh. I duh dan a i nun chiah khan a ni. Lalpa thu awih kha ui hrehawm em maw? Hrehawm em taksa chet na zawng ti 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 suh. A kalsan che chuan hrehawm i tih dan tur chu maw? Kha zawk kha sin. Chuan i Pathian khawlaia a au tir che nih pawn au mai rawh. I zak tih velah kha chu pal mai pal zam mai tur. Aw zak kha chu zak zet mai tur. Aw engmah ni lo. Pal zam ngai khang kha chu maw? Pal zel hi a ngai. Awle. Tikhan duh tawk ang aw. Lalpan a thu kan zir tak te kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma kun in i tawngtai. Lalpa i thu hi a van ril in a va zau em. I kohhran ho te pawh hian Lalpa kan la zir chhuak zo lo a. Zawmna chang pawh kan inhriat loh a zir a kan zirtir ngai miah loh te pawh zaninah kan zir chho va. I thu erawh chuan chiang takin a lungphum te nen lam Lalpai tirhkoh te ka hmangin i lo ziak a, i lo sawi tawh a. Kan lawm e. Lalpa min lo zirtir loh avanga mak ti a do ngawt lovin i thu a a inziak a nih chuan kan zawm tur a ni tih hi min hriattir ang che. Chuvangin Lalpa kan ngaihdan anga awm tur kan ni lova, A thisena min tlantu Lal Isua hnena engkim a intu lut tur kan nihna hi min hriat thar tir ang che. A do zawng leh a helh zawng te thusawi avanga kan buai loh nan zanina zirtir na kha kan thinlungah a aifiah leh zualin Thlarau Thianghlim nangman min nem ngheh sak ang che. Thuhretute mai ni lova zawmtute kan nih theih nan min pui bawk ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.